Chibai ule, vawiin hi nilai ni ni 21, September 2021 a ni a. Pathian khawngaihna leh zahngaihna avangin vawiin kan thleng hi lawmawm hle a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan zirlai Josua bu kha kan chhunzawm leh ang a, bung 24 changa atanga chang 13 hi vawiina kan en tur chu a ni ang a, zirlai za sawmpalina a ni ta a ni. Kan thupui atan in thawh rim loh seng turin ka tirh cheu kha tih Johana bungli chang 38 hi a ni ang a. Tin, Sekem inkhawmpuiah khan an la awm reng a, chuta an thil sawi te chu Josua thil sawi te an ni tih chhinchhiah bawk ila. Bung 24 chhungah ni thum kan chamna tur a lo ni ta a, zirlai za sawmpahnihna ah khan Esava chu a chanpual atan ser tlang ka pe a tih kan zir a. Zirlai za sawmpathumna khan nangmahni ker chhuahna lungpui lam leh nangmahni laih chhuahna khuar khurum lam chu en rawh u tih thupui hmangin chang khat atanga chang thum thu kan zir a. Aigupta atanga a hruai chhuah dan leh kalkawnga anmahni a hruai leh enkawl dan te kan thlir ho leh dawn a ni. Aigupta hremna bung 24 changa A hmasa berin Lalpa chuan Mosia leh a u Arona te Pharaoh hnena a tirh thu leh Aigupta chu thil mak tia a hrem thu kan hmu a. Lalpa chuan anmahni bawitu leh tiretheitu Aigupta lal leh mipuite chu thil mak tam tak tia a hrem thu a hriattir a. Heng mipui tam berte hi Aigupta hremna hre pha lo thlaler apiang an ni a, chuvangin hnam anga chhanchhuah an nih dan hriattir hi a duh a ni. Aigupta hremna thil mak tih te kha tui thisena chantir te, chung u puang te, thosi puang te, tho puang te, ran hri leng te, khawihli te, rial te, khau puang te, khawthim te leh fatir thihna te a ni a. Lalpa chuan a mite hi a humhalh em em a, an sualna avanga hnam dang hrem tura a pek pawhin a duh aia an hrem nat chuan a hremna hmanrua te pawh hi a hrem ve leh zel thin a ni. Lalpa chuan Aigupta hi a hrem satliah a ni lo va, a hremna thil te hi eng emaw ti kawng tala Pathiana an ngaih leh biak te an ni vek a ni. An Pathian te ngei khawih sakin a Pathian zia a lantir a ni. Deuteronomy bung 32 chang sawmah chuan Lalpa chuan a mite chu an velah a awm chilh a, mit naute anga a vawn thu kan hmu. Bawiah lo hmanga lo tire theitute chungah heng thil hi thlen tir a, a hruai chhuah an nih zia a hriat tir a ni. Tuipui senah ung 24 chang ruk atanga chang sarih. Lalpa chuan Aigupta atanga an chhuak chu Pharaoh-a sipai ten tawlai lir leh sakawr chung chuanga an um zui thu leh an mang angin amah an ava a chhanhim tak thu a hriattir a. Chu veleh an thlahtute leh Aigupta sipaite inkar chu a tih a ti thim ta vek a. Chumi avang chuan hmelma ten an nang ching ta lo a ni tih thu a sawi a. Chung Aigupta mite chunga a thil tih zawng zawng hmutute chu thlalerah an kal tak thu te hriattir a ni. Thlalera thil thleng te hi a kip a kawiin a hriattir lo va, mahse thlalera rei tak an awm hrehawm tur zia chu an hriatthiam a rinawm. Ei tur awm loh avanga an phun nawina te, an sahmeh tur sahmeh tur an neih loh avanga an phunna te, tui awm loh te leh harsatna hrang hrang bawngno lem an lo biak tak mai chungchang te nen Lalpa chuan anmahni a humhalh zia te, a hmangaih zia te, A enkawl zia te chiang takin a hriattir a ni. Jordan ralah bung 24 chang riat atanga chang sawm thlaler atanga Kanaan ram lut tawh mai tur an nih laiin Esava thlah ten an ram kaltlang an phal loh tlat avangin Lalpan Amor ho ram lam Jordan ral lamah a hruai kual ta a ni a. Chuta Amor hovin an lo do thu leh Amor ho hneh hi ropui tak a ni. Hnam ropui tak an ni a, khawvel history hmasa lama hming lang khawp an ni a. Abraham a lo chhuahna Ur khaw lam lal te pawh a lo lo tibuai hle tawh thin. Anmahni lo danna tur dai te an theu hial a ni tih te pawh history lamah a lang a ni. Euphrates lui chuan hnuai lam a mite tan an lo chim awm hle tawh thin a ni. An lal te zinga mi Hammurabi hun lai phei chuan Persian Gulf atanga Mediterranean tuipui thlengin an awp a ni, an ti. Noah fate zinga Hama thlah te nia hriat an ni a, Genesis bung sawm chang rukah. Anmahni tawnga thil chhinchhiah engmah hmuh a ni lo a, mahse hnam dang thuziak atangin an chanchin hi hriat a ni a. Kanaan rama hnawhchhuah tur hnam zingah pawh an tel ve a, hmun hrang hrangah an lo awm darh a ni ang. Chutiang hnam ropui tak a hnehsak thu te leh an ram an luah tak tak thu te chu a hriattir a ni. Moab ho zirlai hmasa lamah khan kan sawi tawh a, an ram hi ram rai nuam tak mai leh ram tha tak mai a ni a. Tuipui thi leh Jordan lui te riin a khawchhak lam ram a ni a. Israel fate an chhe loh turin an lal Balakan zawlnei Balaama a rawih thu kan hmu a. Mahse Lalpan Israel te an chhia a lawh chu a remti tlat lo va, a ka chu Israel te malsawmna thu sawi turin a lo hma thunun sak tlat a. Mahse Balaama hian Balaka lawmman pek tur chu a it tlat avangin tum thum ngawt maicham a siam tir a, mahse Lalpan rem a tih loh avangin a khawiah mah chuan anchhia a lawh thei ta chuang lo va, mal a sawm sak zel zawk a, Lalpana mite anchhe lawh a phal lo a, a ka a thunun sak tlat a ni. Hei hian Lalpana mite a humhalh zia, vawiin thleng pawha Lalpana mite a humhalh zia A ti chiang a. Davida ngei pawh kha a fapa hlaua a tlan chhuah khan mi pakhatin a anchhia a lo lawh chiam a, mahse chu anchhia chu Davida chhungah khan a lut thei miah lo. Miin anchhia min lawh pawhin Lalpa ta kan ni tih hria a, Lalpan min hung tlat a ni tih hriat hi a pawimawh khawp mai. Chu chu Lalpana mite a humhalh dan a ni e. Jeriko khua a miten an lo lo do cheu a, hei hi kan hriatthiam dan nen a inang lo deuh mai thei e. Jeriko mipuite kha kulh chhungah inkhar khipin an lo tawm im vek tih kha kan hriat dan a ni a. Mahse, kula tawma an kuta rawn inpe lo chu dotu a ngaih an ni tihna a ni. Israel te luh theih lohna turin an gate an khar a, an kulh chhungah Israel te laka lo invenga lo bei turin An lo inralring tihna a ni. An tlawm lo va, an inpe lo va, chuvangin beih an ngai a ni. In hmaah khawi nghal ka tir a, khawi nghal hi nghal nghalpui tiin sawi a ni bawk thin a, Mizorama khuai chi kan hriatah chuan a lian ber leh hlauhawm ber a ni ang. Amaherawh chu tih buai loh chuan min zuk ngai lo, an ti a. A kaw bul hnai deuh a kal chuanin an thawm hian em em a, an vi ri hi a thawm a na em em thin a ni. Bible ah hmun thumah kan hmu a, Lalpan Israel fate Kanaan ram pek a tiamna chungchangah hnam dangte hnawhchhuah saka an hmaah khawi nghal tirin a ti mang ang ang tih Kan hmu a, chu chuan a um dawn, khawi nghal chuan a um bawk dawn a ni, a ti a. Exodus 23, 27 leh 28 ah te khan Deuteronomy bung sarih chang sawmhnih ah Lalpan hmelma te hmaah khawi nghal a tirh thu hi sawi nawn leh a ni a. Kanaan hnam dang te nen an indova tam tak an tih mang hnuah Josua bung 24 chang 12 ah an hmaa khawi nghal a tirh tak ngei thu a sawi leh a. Hei hi hrilhfiahna siamtu thenkhatin khawi nghal tak tak anga an ngaih laiin thenkhat chuan khawi nghalin mihring a bei a, an buai mang an buai mang ang ang maia a tih mang an thu sawina ah an ngai a ni. A chhan chu Kanaan hmelma te an beihnaah khan khawi nghal tak tak a tirh thu sawina hmu a ni lo va, Israel te hmaa an thinlung a lo tih buai mang an avanga tan ngaihna an hriat loh thu leh an buai thu sawina niin a rinawm. Revised English Bible chuan khawi nghal, hornet, ti lovin buai nuaih nuaih sawina, panic, a hmang nghe nghe a ni. An indona ho kan enin tumah kha tang thei an awm lo va, Lalpa Pathianin an rilru a lo ti zamin an buai mang ang zo va, ai khaw beihnaah tih loh chuan an mite an thih ve thu pawh sawina a awm lo. Chuvangin Lalpa Pathianin a do sakin a lo hneh sak sa vek zel a ni tih a lang a. Khawi nghal vi mum mum thawm a lo hriat tirin chu chuan an ngaihtuahna a ti buaiin a ti mang ang a nih a rinawm e. In thawh chhuah loh ram, Joshua chuan khawi zu leh hnute tuia luang ram an chen zia hriat tir a duh a, an thawh chhuah ni hauh lo thlawh hma huan leh thlai leh ei tur buh te Midang thawh sa seng mai tur pek an ni a, an siam an loh ram huan puitling enkawl tur an nei nghal a, an phun loh grape an seng a, an phun loh olive huan a mite chu an ei bawk a, an thawh rim loh rah an seng a ni. Vawiin kan zirlaiah hian Pathian thuin min hriattir a tum ber nia lang chu Israel fate Lalpan Aigupta atanga a hruai chhuahnaah leh kalkawnga a hruai danah te. Ram a luah tir danah te khan anmahni thawhrim rah a awm lo a, Lalpa Pathianin a tihsak vek zawk a ni tih hi a ni. Aigupta atanga an chhuahna thuah engmah an thawk lo a, a umtu Pharaoh te ho Pharaoh hote a beihsak a, thlalerah Manain a chawm a, Jordan lui a tihkang sak a, Kanaan-ah buh seng laiin a hruai lut a, mi grep huan leh olive huan an seng a, hmelma ni se hnehsak vek a. Chuvangin Lalpa chunga lawmna nen amah ṭia a rawngbâwl chauh chu an tih tur a ni tih a hriattir a, Lalpa tana nghet taka ding turin a duh a ni. Hei hi ringtute hnena Lalpan a sawi pawh a ni ve tho mai. Kan chhandamna kan tih engmah a tel lova, Lalpa hna min thawhsak rin mai chu a ni a. Hmelma pawh mahniin kan hneh thei lova, thlarau lam chaw ni se thawh chhuah theih kan nei chuang lova, Lalpa min thawhsak vek kan ring a ni. Ti ve a kan inhriat apiangin kan mual pho a, chak a kan inhriat apiangin kan tlawm a, ti thei ve nia kan inhriatna apiangah kan hlawhchham a nih ber hi. Chuvangin min thawhsaktu Krista Isua rinna awm zel awm zel mai tur kan ni e. A thil min tihsak te hria a, Lalpa a kan lawmna hi kan chakna chu a ni e. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen.